Pathianin ni thar min hmuh tir leh ta a, min hruai thlengtu kan Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tukinah hian ni thar bul kan tan nan Pathian thu kan zir ho leh ila tiin kan han chhawp chhuak leh dawn a. Chanchin tha Mathaia ziak bunga changa thu hi lo ngaithla ang u. Thuhnuai rawlh te chu an eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a. Helai thu hi tukinah han zir ho leh ta ila, hei thuhnuai rawlh tih hi sawifiah dan kawng hnih a awm thin a, Greek tawngin praotes tih a ni a, chu chuan thil kawh pahnih a nei an ti a. A hmasaah chuan rilru leh nungchang lam kawka hman a nih chuan Tlawm huna tlawm thei, thin ura huna thin urna chang hria, chutiang ang sawina chu a ni daih mai a, Greek tawnga praotes an tih hi. Chu chu Lal Isua ziaah khan chiang takin kan hmu a, Isua kha tlawm hunah chuan a tlawm thei em em a, thu a awih thei a, amah ti eltute pawh chhang let loin a tlawm hram hram thei a. Amaherawhchu thin ur a hunah erawh chuan Entir nan Pathian biakinn a va lut a, sumdawnna hmunpui ang maia an lo chantir lai khan, A, a tha vek e, tha vek e ti liam mai lovin thin ur takin a vaw darh a, an tangka thlengna dawhkan te pawh a nam thluk sak a ni tih te kan hria a. Khatiang khan e thin ur a hunah chuan thin urna chang a hria a, hlauh pawh a nei lo a. Khatiang ang zia, a hun a tlawm theihna A hun a thin ur theihna ang chi zia kha sawi lanna na tan praotes tih hi hman a ni thin a, chu chu Mizo tawngah hian thuhnuai rawlh tia lehlin hi a ni ve tlat mai bawk a. Chuvang chuan thuhnuai rawlh awmzia hmasa zawk chu thil a hun leh a hmun thliar thiam, a nachang hria, tlawm hun a tlawm thiam, thinrim hun a thinrim ngam tih ang chi kha a lo ni ta phawt sela. Tichuan pahnihnaah chuan Praotes awmzia, thuhnuai rawlh awmzia pakhat leh chu ramsa sawi zawi tawh sawina ang hi a ni. Ramsa kawlh chak tak mai sawi zawi tawh hnu sawina ang hi a ni a. Hei kan hria a, tehkhin nan chuan sakawr hi a remchang viau awm e. Sakawr chu a tirah chuan Pu nei lo a tla mai mai thin khatianga an man a an sawi zawi hnua a pu in a duh ang anga a kaihhruai theih tak kha an nih thin hi kan hria a. Chutiang ang deuh sawina chu a ni a, Pathianin a sawi zawi tawh hnu, thu awi thei tawh, tlawm zan tawh mai, a pu thu ang anga awm thei tawh sawina kha praotes hi a ni bawk a, thuhnuai rawlh kan tih hi. Chu chu A Mizo tawng hian a sawi fiah em em mai a, thuhnuai rawlh han tih hian mi thenkhat te pawn an han hrilh fiah thin a, tu emaw thu kha Pathian thu emaw kha a awm tawh a, khami hnuaiah khan kan thu kha kan va dah ve thung a tih ten an sawi thin a, a fiah ang reng khawp mai a, kan thu a chung zawka kan dah larh larh chhung hi chuan kan tlawm tawk lo tihna a ni a, amaherawh chu he Pathian thu angin a chung zawkah Pathian thu awm se, ka thu ka ngaihdan ve te hi chu a hnuai zawkah hian awm zel rawh se Tihna ang chi, thu hnuai rawlh, kan thu zawk a hnuai zawk a va dah ngamna ah kha tlawm zia kha a ni reng mai a, chu chu mawi khawp mai a, chu chu chak lohna avang ngawr ngawr leh derdepna avanga tlawmna tih ang zawnga hrilhfiah chi a ni lo va. Pathian thu thiam tak mai James Strong-a khan ti hian a sawi a, sap tawngin strength under control a ti a, chu chu Mizo tawng chuan Chakna thunun theih, chakna kaihhruai theih, mi chak thu awih theih a siam tihna ang vel kha a ni berin kan hria a, chu chuan a hrilhfiah chiang hle in kan hria a, James Strong a hrilhfiahna hi a fuh hle in kan hria a, sakawr chak tak mai pawh a chak tak lo avanga tlawm ta rawih rawih a ni lo a, a chakna kha chu a la pangngai reng a, mahse thunun theiah a lo chang ta a, control theiah a lo chang ta a, thu awih theiah a lo chang ta ang khan e thu hnuai rawlh te pawh hi an chak ta lo ngawih ngawih tihna a ni lo a, an la chak reng a, anmahniah pawh chakna thil tih theihna a awm reng a, mahse tu emaw thu thu anga awm an duh tawh a, tu emaw thu hnuaiah khan an va inrawlh lut tawh a, an va inpe tawh a, Chutiang ang mi chu thuhnuai rawlh, mi nun tlawm, sap tawnga humble an tih te, meek an tih te, khatiang kha an lo ni ta a ni. Chutiang ang mite chu an eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a, tiin Lal Isua'n a sawi ta a ni. Tichuan helaia lei ro chung han tih lai tak mai hi, ah. Mizo zingah hian kan ngaihdan hi kan hrilhfiah dan te pawh lo inchen lo a, thenkhat chuan tun hma tang tawh khan in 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 building lian pui pui mai te hi in la thih san vek dawn a, kan ta vek tur la ni dawn tia thi ve lo tura in ngai a, leilung hi luah tlang tur Khatiang anga inngai, khatiang zirtirna kha tun hma atang tawh khan kan ramah hian a lo tla nasa ve em em tawh thin a, amaherawh chu chutiang anga zirtirtute pawh chu an lo thi chho ta zel a, khangah khan an zirtirna te pawh hi a belhchian dawl loh zia te pawh anmahni pawn an hrechiang chho ve ta zel niin a lang a. Lei rochun hrim hrim hi kan Bible-ah hian kan hmu ve nual a, Psalm 37 chang khatna te pawh khan chiang takin kan hmu a, E, amaherawh chu kha Psalm 37 na kha kan en chuan misual leh mi tha tawpna tur tih kha e, kha Psalm 37 kha a ni a. Kan sawi tawh ang khan nimin lamah te pawh khan kan sawi tawhin ka hria a. Thuthlung hlui hunah chuan malsawmna an chhiar dan chu dam rei a ni a. Thih hma hi Pathian an chhia ang tlukah an ngai a, dam rei a awm a, khawvela hun hman rei, khawvela hmui ngil te, malsawmna tam tak han dawn te kha Pathian malsawmna vawr tawpa an ngaih a ni a, thawh leh beiseina lam, thih hnu piah lam beiseina an la neih loh avangin. Chuvan chuan Psalm 37 a thuhnuai rawlh te erawh chuan ram hi an luh anga remna chenin an hmui ngil ang han ti a, ram an luh anga han tih pawh hi Lei ah an thi ve dawn lo va, an ban tlang dawn a, i thuhnuai rawlh te chu an dam reng ang a, khawvel hi ah an chhuahsan dawn lo a ni, lei hi an ro chung liah hliah hliah dawn a ni tihna lam kawk kha a ni lo a, misual an thi hma ang a, mi tha erawh chu an dam rei dawn a ni Tihna ang chi kha he Psalm 37 na hian a kawh chu a ni a. Pathian thu awih thei, thu hnuai rawlh tak mai ang chi te mi tlawm te kha chu an dam rei dawn a. Mahse misual te erawh chu a rei lo te chinah a awm tawh dawn si lo a ni, a awmna hmun chu en en mah la a awm tawh lovang a ti miah mai ni. Chuvang chuan sual chu thih hmana Pathian thu awih mi tlawm ni erawh chu dam reina tih anga zirtirna a ni a, Psalm 37 na hi. Tin, chu bakah chuan Isaia bung 57 chang 13 ah khan, Kei mi ringtu erawh chu erawh chuan ram hi a nei anga, ka tlang thianghlim hi a luh ang, tih kan hmu a. Amaherawh chu khang mite pawh kha Israel mi Israel ten milem an biak demna a ni a, milem Pathian hian a chhanhim thei lo a, kei min ringtu erawh hi chuan e Chhanhimna a dawng dawn a, milemin a chhanhim theih loh laiin kei chuan ka chhan dam ang a, he khawvelah hian an cheng dawn a ni, he ramah hian an dam rei dawn a ni tihna ang kha a ni leh bawk a. Tin, Isaia bung sawmruk chang 21 ah te pawh khan, ah, Jerusalem la ropui tur zia sawinaah pawh khan, I mite pawh an zain mi fel an ni ang a, i ram hi An luah kum khua ang tih kan hmu a, khangte pawh kha Jerusalem tundina awm leh huna Pathian malsawmna an dawn nasat tur zia sawina a ni a. Heng zawng zawng hian thi ve lovin leilung hi an luah reng dawn a ni tih lam hi a kawk lo va. Chuvang chuan kan ramah hian lei rochun inzirtirnaah hian he Mizoramah ngei kum sang ram ro kan rel dawn tih ang chi te kan thi ve dawn lo nangni chu inthiang a, Keini chuan kan thi ve loin he ram hi kan chang dawn a ni, han ti mai ching te hi kan ramah hian an lo awm tawh thin a. Amaherawh chu heng lei rochun thu Lal Isuan a sawi te pawh hian a thi ve lo a, leilung a dam reng lam hi he leilung ngau ngau luah reng lam hi a kawk lo a, chu ai chuan a kawh tum zawk chu Mesia Lal ramah chan an nei dawn a ni, roluahtu an ni dawn a ni tih lam hi a kawh a ni tih hi kan hriat chian atan a pawimawh hle in kan hria a. Chuvang chuan helaia lei rochun han tih lai tak mai te pawh hi sap tawngin inherit te an ti a, Greek tawng atanga a awmzia dik tak han lak chhuah chuan an heir an tih roluahtu Rokhawmtu kan tih ang chi, khatiang ang sawina kha a ni zawk mah a. Chuvang chuan thuhnuai rawlh Pathian thu awih mi, mi nun tlawm tak mai te chuan Messia Lalramah, Pathian Lalramah chuan ro an luah dawn a ni, ro an khawm dawn a ni tihna lam ang zawk kha a ni tih hria ila, thi ve lo a, he leilung luah reng lam hi a ni lo tih hi tukinah hian hre chiang ila thain kan hria a. Tin, he leilung hrim hrim mai, hi Pathianin a la ti boral dawn a ni tih pawh kan hria a, luah reng tlak pawh ni lova lir nghingin a sawi min theih a. A eng emaw hlek a chhe mai thei. Khatiang ang leilung natna hmun, hrehawmna hmun, lungngaihna hmun kha a la a ni a. Chuvang chuan he leilung ngau ngau luah reng rikngawt mai hi chu thil chak awm tak pawh niin a lang lo a. Chu ai chuan kan Pathian chuan he leilung hi chu an chhe dawng a ni tih a hriat avangin lei thar leh van thar a siam a ni tih kan hria a tih kan hria a. Chu lei thar leh van thar chu thupuan bung 20 pakhatah te khan kan hmu a, chutah chuan kan la cheng dawn a. Tin, Petera lehkha thawn pahnihna bung thum chang sawm pathumah te pawh khan, Nimahsela, a thutiam ang chuan van thar te leh lei thar a chhunga felna awm te chu kan beisei a ni tih kan hmu a ni. Van thar leh lei thar kan ro chun tur, a ro kan luah tur, ro kan khawmna hmun tur chu a chhunga felna awm a ni. He lei ringawt erawh hi chu a chhung hi a tenawm em em a ni tih kan hria a, chuvang chuan luah reng tlak a ni lo a, Pathian mite tan pawh Dam rei te chu thenah te phei chuan kan Bible-ah ngei pawh kan hmu a, lungngaihna mai a nih zia te pawh kan hmu a. Chuvang chuan he leilung hi chu dam rengna tlak a ni lo, luah reng tlak a ni lo. Chuvang chuan Pathianin lei thar leh van thar min pe dawn a, chumi-ah chuan thuhnuai rawlh te chuan E, ro an khawm dawn a ni. Thuhnuai rawlh te chu ro khawmtu an ni dawn a ni. An heir kan tih kha, H-E-I-R, heir, kha mi sap tawnga e an sawi thin. Ro luahtu, ro khawmtu tih kha helaia e lei ro chungtu an ni dawn a ni tih sawina tawngkam hi a ni tih kha hria ila. Chuvang chuan Pathian thu thuin awm ila, Pathianin a control theih angin, Pathian thu awiin E, kan thu kha Pathian thu hnuaiah zel dah ila, tlawm takin Pathianin a kaihhruai thei ang angin, e, indo miin sakawr chu a duh duhna a kaihruai a, fei lo leng avang te, thal lo leng avang tein sakawr chuan a tlan a thulh lo ang khan, nang leh kei pawhin thu awih takin Pathianin tlan zel tura min tihnaah chuan tlan zel ila, thu awih takin min control tu thu ang zelin awm ila, tichuan Mesia Lalram lei thar leh van tharah chuan roluahtu, rokhawmtu kan la ni ve dawn a ni, rochungtu kan la ni ve dawn a ni tih hi tukinah i hria ang u. Pathian na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.